Facebook awanga notification SMS ha lo thleng trau ti top dan tu na hian karon intil don chuwa ka channel YouTube channel subscribe mero subscribe sa vedonia chuan UC mini emo Opera mini inei chuan ilut nga tuna hin UC mini gamang ta UC browser angkha chuan UC mini akan lutanga ta chuan Facebook han kan lutanga chuan nuwa khan setting omanga setting and privacy khan lutanga chuan text messaging khan lutanga text messaging lutanga notification dia khan omanga edit ai kalanga ta hian get text notification hi du le ian click to nga du chuan ma se ani karin lo ber pakhata chuan hey all other SMS notification hian in me te ta ian click nga idu le lai chui chhir jenga nangman idu thu in ian click me don chuan ian click nu khan i save le nga chuan a zo der ni mai chuti ni lo chuan problem dang alom ni mai theya ani lo chuan text messaging hian kalanga ta hian chunga idu le in chindoni mobile number pin hi du chun of theya ase hi kan la ti chia lawa ai daily text hi unlimited te ti theta hian ase unlimited ra ka da ke chuan boina ka nei phang lawang khan chuan kan chuak lenga kan duang thil chu kan ta ni khan ni lo ti ve chin donia ka channel hi mi lo subscribe sak vek donia